Nangni ho kha a bawngsa nge vawksa vawk bawngsa nge vawksa bawngsa maw. Khu ti lam khu vawksa chauh ei an ni heta tlar ho hi vawksa leng. Kan kan ei sial kha fatu lam chuan kan theih tawp a tur nia kan thiam kan siam kan thiam ta tawp a ni. Tlem a a engemaw len deuh mi hei lai hi. Kha aia pui kha chuan kan set vek vek tawh lo mai thei. Kan theih tawp chu an siam a ni a. Hei kumin 2021 ah Pathian zarah kohhran tam tak leh khawpui lam ten an lawm theih loh laiin keini Tuanpui kohhran te Lalpan min vengin min awmpui a. Hei vawiinah December ni 25, 2021 ah a hun takah kum danga kan tih loh danin Christmas ni ah ruai kan ṭheh ngai lo a, kan kohhran hian amaherawhchu kumin chu kohhran committee ten remchang zawkin an hria a, tun tum chu a hun takah A ni takah kan han ṭhe ve a ni a, Kohhran mipuite hlei leh puar taka inlei kan duhsak tak meuh cheu a ni. A tam lutuk. Kan kohhran hi ruai buatsaih nan bawngsa engzat nge kan mamawh a kg zat kan hre thei em? Tun tumah hian ke kuital kha leh chan ve bawr vel a check a kan han tel zawng zawng te leh kan chhum a. Bawngsa bik. Aw bawngsa bik ah hian a kawchhung zawng zawng te nen a ti hi kg 54 kan kang a. Chutah chuan alu hi a tlem azawng a ul loh nan kan han ti a, cheng sangkhat man zet kan han chawhpawlh ve a. A ru hi kg 60 kan han sat sawm a, a kawchhung a pumpui bik kg 10 chutiang chuan kan inbuatsaih ve viau a ni. Kg 150 dawn kan han chhum a, vawksa hi ka chhung len kg 40 bawr vel kan han dah bawk a, kan sa chhum zawng zawng hi. A rep leh chuan quintal hnih dawn chu a ni. Tun tumah hian Kohhran mipuite kan tlei loh kan hlau hle a, a tlai taka nei kan duhsak a ni. Vawksa leh bawngsa ei thei lo. Aw vawksa leh bawngsa ei thei lo hi tlem azawng khan an awm a, ih arsa ar hi te ziruk zet kan siam bawk a. Thawhlawm hi chhungkua engzat nge kan intuk le? Thawhlawm hi chhungkua 107 in kan intuk a, kan tuk ve lo bik takin pi nui ani hianin A hman pa liau liauin thawhlawm hi cheng za a thaw bakah Lalpiang chibai bukna cheng zanga ka kohhran inkhawmah khan an thaw bawk a. Hei Aizawl lam atanga kan khawchhuak rawn hmang cho Pu JC Malsawma, Pu JC Malsawma hianin cheng 2000 ngawt mai min han tanpui bawk a, an chungah hian kan lawm tak zet a ni. Ruai vawikhat thena zai kan mamawh ve tawh ang le a tlangpui. Singkua vel. Mamawii kan han inchhut a, han lam phei zel ila. Bawngsa i thei lo, vawksa let lamah kan kal ang. In va kil bial ve vawksa ei thei bawngsa ei thei lo hlir em in nih nangni chhung hi. E bawngsa te nen in mix vel ni maw. He pi Malawmi ruai ei a bik takin kan han lak sak a ni hei. Enge pi Malawmi hniang hna rem? Bawngsa nge vawksa ei? Vawksa a? Ngatinge bawngsa ei lo? E e e e kumin hi lawisa te kan han siam a nangni len hi eng nge bawngsa hi thei lo lam ami aw hei vawksa maw aw e David a David biak hming lian maw. Aw nula chan hming thang hi ani ka hre ngai vak lo a. Ruai committee chairman ania Pu Tluangtea kumin hi hei kan tlai viau in in hria em aw mipui tam zawk in an nei tawh a kham loh thil te a awm em? E vawksa bawngsa arsa e chuan tuna ei lo tufa. Leh committee te an la awm a, kan la tlai hle dawn a ni maw? Kumin hian ran lampang eng eng nge tlu le Christmas ah hian ar nen eng ar te kha engzat nge tih chenin i sawi theih chuan. Lawi chal a nia. Maw? Inti 24, 48 a nih chu mi mi khaw sawi danah chuan inti 48 ar pawh pahnih ar tui pawh tam khawp mai chutiang vel chu kan nih dan a ni e tichuan an tam leh zing lung vel hi cheng 10,000 man zet kan la bawk. Aw a ni e.